Pathian thu thiang lim ilo ngai thlang u chanchin tha Johanna ziak bunga chung thil nuwa chuan Juda te kut pakhat a oma Isua Jerusalem khuwa a han kala tin Jerusalem a chuan beram kongkhar kianga dila oma chu Hebrai tongin Bethesda antia hulhiap panga nei ngea chunga chuan damlote middelte kebaite zengte tam takan muhloma dila chuan vantir kawazukal thina atuya ti phone thin ti chuan tuyalo phone nuwa zuanglun masaber chu engnatna na poni se alodam thina ni tin chuta chuan kumsom thumle kumriat na mi tuemo oma tin isuana mu chu hmuwa chutiangin rei taka omto tia hria a hnena ti damiduem atia tin mi damlo chuan kapu tuya phonin dilamida tu ka nei lova kakal chungin midangin mi pen thla khal thin atia achanga tin isuana hnena thola yong phalala kein kaltoro atia tin thole khata chumi chu alodam ta ngala awong pha chu la akalta chumini chu cholni nia chuti chuan Juda ten adam ta hnena chuan cholni ni hi yong phaila ka thiang love antia tin ani chuan an hnena miti dam tu ngein ka hnena yong phala la kein kaltoro mintiani atia achanga tin anni chuan a hnena yong phala la kein kaltoro I hnena ti tu chu tungeni antia anzota nimasela adama chuan tungeni a hrelowa chuta chuan mipuyan omawangin Yesua kalbo ta sia nakina chuan Yesua nani chu pathian bek ina hmuwa a hnena ngairo idam ta khi thil ti suale to su chutelo chuan thil thalo le zuali chunga alo om da nge atia tin chumi chu vakala Juda te hnena chuan atidam tu chu Isuani tia hrila chuti chuan cholnia chung thil te chu atia wangin Juda ten Isua antidu da ta nima sela Isuan an ni chu bia an hnena kapa in tun thleng point na thok rengani kei point ka thok ve ni atia chuti chuan Juda ten ti hluman tumle zuala cholni bo chiata wang chau poni lova pathian ama pa avua pathian tluka ain siam wang poinani tin Isuan an hnena ti tak mevin ka hrila cheu fapa in ma nin engma ti theilo pa thil ti amu chau lo chu thila ti anga piang chu fapa poina ti ve thin pa in fapa mangaya a thil ti piang a hnena en tir thin heng ai thil ti ro pui zo khi a hnena ala en tirang makin tiatan pa in mithi te kai thova ati nung thin angin fapa poina duwa piang ati nung thin pa in tu ma thu rel sak ngai lo thu zong fapa rel tir ta zo mi zong in pan zangin fapa po anza na turin tu po fapa za lo chu pa atir tu po chu za lawani ti tak mevin ka hrila cheu tu po ka thu hria mitir tu ring chuan chatuana nun na nei to thiam lovina om lova thi na ta chuaka nun na alu ta zo kani ti tak mevin ka hrila cheu ahuna thleng don ta tuna po thleng to mek chuti huna chuan mithi ten pathian fapa on hrianga a hria piang an nungang pa in ma nia nun nei ang bokin fapa po ma nia nun nei na siam tin mihring fapa ni wangin a hnena ro rel tur thua pe heng hi makti su ahuna thleng don ta
chuti huna chuan thana om zong in a on hrianga an chuak vekang thil thati tu te chu nun na changin an tho lenga thil sual ti tu te chu thiam lo changin an tho leang keima in engma ka ti theilo benga ka hriat ang zelin ro ka rel thin ka ro rel chu dik takani keima thuin om ka tum lova mitir thu zo ka om ka tum thina wangin mani chanchin hriat tirila ka thu hriat tira dik lovang ka chanchin hriat tir tu chu midang ani chuan ka chanchin a hriat tir chu adik ti ka hria nangnin zohana hnena min tira tin ani chuan thutak chanchin alo hriat tir kha thu hriat tir ka pomero chu mihring thu ani lo nima sela indamna turin heng thu hi ka soi ani hi chu zohana chu khonwar al tak le eng tak chu ni a enga chuan hlimri indu kha nima sela hriat tirna ka nei hi zohana hriat tirna thu ai khan aro pui zo ka ni pain thilti zo turami pe ka thilti ngei hian pain mitirti ka chanchina hriat tirani pa mitir tu po chuan ka chanchina hriat tir to nangnin engtika ma a oin hrengai lova a mel po in hmungai hek lo a thu po in ril ruain pai reng lo a tira hi in rin lo awangin pathian lekha in chiar ngun thin a chunga chatuan nun na omin in rin awangin chung lekha chu ka chanchin hriat tir tu chu ni sia nima sela nun na nei turin ka hnena in lo kal du si lo mihring choi moina ka zong lo nangni ka hria cheu pathian hmangai na in ril ruwa in nei lo ve kapa hmingin kalau kalani hi nangnin milom si lo midang ma ni hmingin local sela ani chuin lomang nangni in choi moi ton lom teu engtin ngen rin theyang pathian tak chawa chuak choi moi na chu in zong si lo kein pa hnena ka hek cheuring su in hek tu chu pakhata om in rin mo sia hi mo sian rin chuan keipo miring to turin ni ani chuan keima chanchina zia kani nima sela athu ziak chu in rin si lo chuan engtin nge ka thuin rinang atia lalpana thu kan zatan mal som ro se amen